thil pakhat request kan siam don hian kan request siam tu ra kha hla kha toim ti kha han search photila chu engemaw chen khan zong ve photila kan channel a hian hla sang khat don lai to a kan da nual to Christian hla hla phei hi chu wangin angai request ka ve the ya to sa ka lo sa style a tha me po ni sela Ambros a hian la le na zai on khawpui tual nuam ti hi ron request ai po hi kan da to in ka hria kum khat kal ta vela khan mu har deu te po ni mai theye a base hi split in han sa chin lo kila thaw me kan sang na turki e plus 4 ani a ki ta ki chu a ania lal lenna zai on khawpui tual tual ka thira moi ro pui mang he van ni den chun le zan chol lo rin zai on lam moi ro pui an sa long chol na chung lam Jerusalem tak mai la moi to mai thu po soi sel na tu rom lo a best lan ti dan po nuam tak mai la ani Ambros an aron request ani